CTV dam Chhan Isua ni som pasarina. Tukin chu pathianin Remna le Lawmna min tiam thu mangin kanin pol ho le tonani. Rompung som banga chang som pathuma chuan ti hian in zeka. Tharau thiang lim thil ti the na zara. Beise na in nga the na turin. Beise na pathian chuan in rin awangin Lawmna le Remna tin reng in ti khat cheu ro se. Remna reng hian akentel chu Lawmna ani thinani. Chutiang che chuan keini po pathian ne na kanin Remna hianin Lawmna akentel thinani. Chumiom zia chu mi piang thar tak chuan Lawmna anei ngei tur tina ni chu. Chu wangin tukin zinga hian pathian hian Remna min tiam baka tel ngei tur chu Lawmna ani turani. Tu Lawmna chu tharau thiang lim zara kan nei thei chawania. Tharau thiang lim chuan kan thin lung chu Lawmna aluakha adua. Chu luakha adu chu keinin rem kan lo ti chia hian Lawmna in kan lo khat thina. Chu wangin tukin zinga hian chu Lawmna a khat thei tur chuan pathian hi azong kan rinangaya. Tharau thiang lim hi azong kan thin lunga a chen kan phalsaka ngai ti nani. Chu wangin voinia hian pathian ring thar turte tharau thiang lim kan nuna azalen theina turata na som thar turin ngai thatu zong te du sakna kan lan feka cheu lo jong chayang lalpa kan pathian min mangai tu Remna le Lawmna min lo buat sei sakawangin inena lom thu kan suye mase chu Lawmna nei thei tur chuan keima ni ne na kanin remangaya tukin zinga hian nangma ne na inrem thei turin voinia hian nangma ne na inrem turin kan thinlung te nangma a ngat thar turin min puila keima nia I beise le tu te alan chua theina turte midangin iro pui ziate Lawmna ni ziate anlo mu theina turin keima ni hi kaltlang na tur kan lo ni theina turin a kaltlang thei kan ni theina turin kan rin lan thare Isua mingin kan tile